Vawiin hi hun lawmawm tak, hun tha tak mai a ni kan ti hmasa duh a. Sam ziaktu chuan, Vawiin hi Lalpa ni ruat chu ni, chu miah chuan kan hlim ang, kan hlimin kan lawm ang tiin a sawi a ni. Nitin mai hi hun lawmawm, hun tha chhandamna ni ni. Ngai teh u, tun hi hun lawmawm chu ni a, tun hi chhandamna ni chu a ni tiin Tirhkoh Paula chuan a sawi a. Mi thenkhat chuan Pathian hnathawh lo lan hun tur te hi eng emaw hun bik, hun tha bik awm hian an ngaihtuah a, nimahsela Tirhkoh Paula chuan, Ngai teh u, tun hi hun lawmawm, tun hi chhandamna ni chu a ni ti a ni. Vawinia pawh hianin kan kalna apiangah Lal Isua sawi kha ka hre reng thin, Nangnin buh sengna turin thla li a la awm in ti, nimahsela kei erawh chuan tuna pangin en rawh u, tuna pangin seng turin a eng a ni a ti a ni. Thlarau Thianghlima khat rawngbawltu zaithiam an ni emaw, Evangelist an ni emaw, chung mite kalna chu a eng pawp pawp mai ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Pathian fate lo lan hun chu khawvel hian a thlir a, a nghakhlel em em a ni tih kha kan sawi duh a. Kei hi thu hi ka tawngkam thiam loh ang hi ni lo a, ka han din chhuah ve tawh hi chuan ka ri ve pawp pawp mai thin a. I street fighter hi thlarau lamah hian ni ve hian ka inhria a, bazar ah te khian street fight hi ka lo bei ve nasa tawh a ni. Bazar a thu ka sawi tirh chuan ka zak ve khawp mai a, i ka thian te ho PBK te leh mi thenkhat te nen khan kan ti a, mi hian min kal pel zung zung mai a, amaherawh chu vawinia chuan ka ti a kan ram hi reh lutuk a, bazar ah khian thu han sawi a, i street fight hi han beih leh ka chak tawh em em a ni tih kha kan sawi duh a. A kan la ti tur bawkah ka ngai a, chutiang chuan i kan ram hmun tinrengah hian kan ramin chanchin tha thil tih theihna nena puan chhuahna a mawmawh zia, kan ramina hmangaihna nena rawngbawltu thil tih theihna nena thuam rawngbawltu an lo lan hun kan ramin a mamawh zia chu chu ka thinlungah a lian em em a. Hei Pi Ma chhungi te nen hmanniah kan inkawm a, i a pa Pu Zolawma chanchin te a sawi a, a pa chuanin chanchin tha Pathian thu, Pathian hmangaihna thu sawi te hian Lammualah hian mipui tam tak an lo pungkhawm thin a, mittui nen hian thu hril thin a a ti a. Pathian thlarauin min han khawih chuan kan hriat loh lai hian kan mittui hi a lo luang zawih mai ni. Chutiang chuan vawiinniah hian Khawvel hian chhandamtu min hmangaihtu Lal Isua Krista hmangaihna chu a taka Pathian thlarau mite kaltlanga a dawn ni niah hian ringlo mi leh mi luhlul kan tih ang zawng zawng chu an tuiral mai dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Chutiang chuan kan mi hmasa tunah Pu Lalchungnunga bulah hmania ka han kal chuan a lo tar tawh lutuk a, hei a rilru leh a ngaihtuahna ang tawmpui pha kha Khalaia Mission for Christ ho thalai ho in inhmang zingah khan i a rilru ang tawmpui pha kha an awm dawn loin ka hria, bulah ka va kal a, Pu, i khua har tiraw ka ti a. A rawngbawlpui thin tam takin mual an liam san tawh chutiang chuan Lalpa hnenah chawlh ve hma bakin chutiang chuan ani pawh a kal hnai tawhin ka ring a, chutiang chuan mi tam tak Pathian mi ropui tak tak an lo kal tawh tin min la dampuitute zingah i ka unaupa khan Hawi chha tih a rawn i sawi chhuahna kha i a la dam a ni an ti teh ang. I ama min hrilh tho hi nia Pu Vanlalnghaka te Canada ram leh khawvel ram hrang hrang chanchin tha hrila an fan lai chuan Pu Vanlalnghaka te chuanin khawvel khatiang an kalna ram kha mawi an ti lutuk a, Vanlalzapi tih ngaihna hre lo khan hawi chha tia tih ang deuhin min hrilhin ka hria. Chu chu ka chiang tawh vak lo a. Chutiang chuan vawiinniah hian Pathian milian tak tak te mi eng emaw zah an kal liam tawh a, chutih rual erawh chuan vawiinniah hian Pathian chuan thalai te min tung ding mek hi ka lawm em em a. Chuanin hetah Hlimpuia pa chu a thlarau lo zawngin ramri-ah i eng silai nge niang, string gun te nen pawh niang tiraw, LMG te nen pawh niang a be mahse thlarau lam a front front line ah ti mai te ang Hlimpuia fapa hetiang an nei te hi a ropui ka ti em em a. Tin, ka pa chanchin kha han sawi ve, ka pa chanchin tawi te han zeh ka duh a. Aw, ka pa khan a thih dawn khan rinna ke pen a kal zel tur hian min duh ve niin ka hria a, chungleng sava ten buh an tuh lo a, an at hek loh zia hi tih khalai thu Pathianin a mite min enkawl zia kha min hrilh a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian a awmsa ringa ke kan pen dawn a nih chuan a kal tak tak ni hi awm thei dawn lo a, chuvang chuan kan hma thusawituten an lo sawi tawh ang khan Lalpa tlangah Lalpa chuan a intum chawp ang, Lalpan kan mamawhte chu min pe zel ang tih rinna ke kan penna apiangah hian Pathian thil mak tih chu kan hmu zel dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan, vawiinniah hian thil han sawi kan duh leh chu hei CO te nupa te leh helaia thawktu officer rual te ti mai teh ang. Heng ho hi vawiinniah hianin i inhlu ka ti a, helai hmuna thlarau thianghlima inpawl hona ti mai teh ang Pathian inpuanna a lo thlen theihna tur hian he thil hi lo ruahman loin lo buatsaih lo ni ta ula vawiinniah hian heng thil hi thleng lo ang. Sorkar department hrang hrangah te hian han thlir ta ila, nangmahni ang mi hi lo awm zel ni ta se chu vawiinniah hian kan ram hi a danglam ka ring. Chuvang chuan vawiinniah hian Lalpa maicham helai hmuna indin ngam hi Pathian inchungah a lawm a ni tih ka sawi duh a ni. Engtik nia maw chuan ka ti a, Pu Dika pawh ramri-ah hian ramri thlirin a ral do dan tur te pawh i la sawi hun ang te pawh a la awm mai thei. Chung hun ang thleng chuan vawiinniah hian ka ngaihtuah a, kan hmalam hunah hian eng nge lo thleng dawn? Ukraine leh Russia indona te kan hmu a, chutiang chuan Mizoram pawh hian indona hi a hmachhawn ve thei, China leh India te pawh lo ni thei, chutiang chuan vawiinniah hian chutiang hun khirh leh hun harsa kan tawh hunah pawh chuan Pathian atanga hei Pathian hriattirna dawng thei tur leh ti mai teh ang, Pathian pawl theih tura in lo awm, Pathian buatsaih theih tura in lo awm hi ropui ka ti em em a ni. Tichuanin nia, vawinia hian U Muanpui kha kha lai khan a thu a, 2019 khan khilai dawrpui biakinn kawtah khian thu kan han sawi ve leh pawp mai a, street fight kha kan han bei ve leh pawp mai a. Chumi hnu chuan kum kum an tawp dawn a, 2020 kum tawpah khan Khulai kawt zawl vela thlarau thiang harh hlim harhna lo thleng hi ka hmu ta nih chu. Chuan helai hmun hi ka la hre ngai lo reng reng a, mahse zanah khan ka hmu miau mai si a. Tichuan U Muanpui ka hrilh ka hrilh a, U Muanpui ka kal duh kan kan kal dawn mi ka zuk ti a. Tichuan lo inhawng em em a, chu chu helai hmun kan rawn kal hmasak chu a ni ta a, a vawi hnihna chu tun hi lo ni leh ta. Khang hun lai ai nasa zawk khan vawiin niah hian Thlarau Thianghlim awmpuina leh chenchilhna leh Pathian malsawmna chu vawiin niah hian a lo thleng zel ang tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan Pathian hian vawiin niah hian min buatsaihna a nei. Chu Pathian min buatsaihna chu i vawiin niah hian a takin kan dawng chho zel dawn a. Tichuan, Sana hi ka keng lo a, hun hman rei loh ka tum ang a, mahse Bible chang pahnih han tarlan ka duh a. Pakhatna chu, inlarna a awm loh chuan mipuite an boral thin tih thufingte bung 24 chang 18 a mi kha a ni a. Vawinia hian Pathian inpuanna, Pathian pawlna, Pathian atanga chhuak A, mite hmangaihna leh duhsakna Pathian lawm zawnga tih tum tura thawktu kha nangmahni a awm lo se chu miten malsawmna an dawng lo dawn lo a ni. Amaherawh chu vawiinniah hian Pathian inpuanna a awm avangin thil tih chu a lo awm ta. Chumi vang chuan vawiinniah hian thlarau lam malsawmna chu kan lo dawng thei ta a ni. Chuvang chuan kha thua kha pawimawh ka ti em em a, in tlangval ten inlarna an hmu ang. In pitar ten putar ten mumanga an an mang anga tia vawiinniah hian kum upa lam te kha ka hmu chauh a, in in tan hian eng thu nge ka sawi veng aw ka tia khalaiah khan a lo sawi tel a ni. In pitar te in putar ten mumanga an mang anga ti vawiinniah hian thlarau thianghlim pawlna ti mai teng Pathian inpuanna kha mumang lamah te pawh Pathian thuin a sawi ang khan lo dawng turin vawiinniah hian mal kan sawm nghal chauh ni. Tichuan ka sawi leh duh chu thil lo thleng tur Thlarau Thianghlim chuan hun lo la awm tura thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u tih kha Pathian inlarna leh Pathian inpuanna hi kan dawn loh chuan kan hmalam hun te hi kan ar khawthim dai thin a, amaherawh chu Pathian inpuanna kan dawn chuan Pathian hriat tirna kan dawn chuan kan kalna tur kawng te kha min lo kawh hmuh a, min lo kai a, chutah chuan a hnathawh chu min hmuh tir thin a ni. Tichuan ka ringtu nun hi 1994 velah khan ka rawn tan ve a, Thil lunglen thlak deuh kan sawi ang a, ka unaupa nen hian ka diary-ah ka chhinchhia 1994 khan Zema bawk kawngah sawn kein kan kal dun a, chuan zurui pakhat kan hmu a, Pu Lawngtawla a ni a, ka diary, ka diary, ka diary a a bu kawm senah khan chumi zan chuan Lal Isua hnenah inhlan turin kan sawm a, a inhlana kha zurui kha mittui tlaiin tih thleng khan ka ziak tel vek a. Chu chu Vainia hian a chhinchhiah tlak em em a ni. Mimal pakhat Lal Isua hnena hruai hi ropui em em a, mi tam tak Lal Isua hnena hruai hi a ropui lehzual a ni. Chuvang chuan vawiin hi buh seng ni a ni a, buh seng hun a ni a. Vawiin niah hian Pathian chuan a seng tam thei tur ang mi mi chak te chu chawk tho rawh u min ti a ni. Chuvang chuan Assam Rifle te ka han ti daih ang a, khang te kha chuan an rawn ti lo mai thei. Nimahsela Mizoram Armed Police chuan nasa takin kan sengkhawm thei a ni, buh seng hna hi kan thawk thei a ni. Buh seng hi buh sengna ka tel ve tawh a, a a chak apiang khan an seng tam mai a. Chuvang chuan vawiinniah hianin a football ground ah lo awm ta ila kei chu ka inngaihdan chuan Hlimpuia te hi ball kan pass phei zeuh anga midfield lo ni ta ila an lo pet goal mai dawn a ni. Chutiang chuan vawiinniah hian a Pathian ramah hian kan pawimawh vek a ni. Ka sawi duh ber chu. A kuali vela khatiang a lo alh ve tawh kha vawiin chuan a hma ai nasa hian ka alh tawh a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian Lalpa tan i alh zual zel ang u. Thu hi nia sei lo deuh i daih rei deuh hi sawi ka duh a. Ka unau paina nachina rawn sawi chhuah kha khita kan tawngtai laiin ka dawnga dawk dep kai rawh tih kha. Khami zan khan vawi khat ka sawi a, mahse vawi ni thlengin a thi thei lo a, a la daih char char, a la daih zel dawn, a daih rei dawn lutuk a ni. Chuvang chuan vawi niah hian thu daih rei tur in hnenah sawi ka duh. Chuvang chuan Lalpa ram tan i thawk ang u, buh i seng ang u, buh seng turin i inti chak ang u, Pathian ral thuam famkimin i inthuam ang u. Vawi niah hian Lal Isua lo kal lehna chu hnai tawh em em tih kan hria. Chuvang chuan ringtute hi inlungrual a, kan kal, kan zai khata kan luan inhmangaih taka kan kal a ngai a ni. A chang chuan kan han inhau bawp bawp ang. Amaherawh chu, chutiang kan inhauhna chhan te pawh chu Lalpa ram tana thahnem kan ngaih vang ni rawh se. Chutiang chuan vawiinniah hian ngaihven ula fimkhur rawh u, inkhiangpui Diabola chu a ei theih tur zawngin sakei bak nei rum thin angin, In unau khawvela awm ho te chungah chuan chutiang tuarna chu a thleng mek a ni tih sawiin Petera chuan thahnem ngai em emin a lehkha thawnah khan a rawn sawi a nih kha. Chuvang chuanin vawiinniah hian thupuanah kan en leh chuan bung 12 ah chuan Lal Isua thlah khawvela la awm te do turin thinur em emin a lo chhuk thu kha a sawi leh a. Chuvang chuan vawiinniah hian indo tura kan inbuatsaih kan in prepare a ngai a ni. Chumiah chuan keimahni hi, keimahni nun hi chan zelin, keimahni nun chan zelin, chuta tang chuan keimahniah hian Krista chu a lo lang chhuak zel dawn a ni. Krista keimahnia nung tih min an lo hriat theihna tur ang khawpin vawiinniah hian thi tam ila chu kan ram pawh hianin Pathian ropuina a hmu leh a hmu a hmu nasa leh zual ang. Chuvang chuan vawiinniah hian Lalpa ropui zia hriatna in he Zoram leilung leh khawvel hi A lo fan chhuah theihna tur chuan kan thih tam a ngai ni. Catherine Kuhlman-i chuan ni khatah vawi sangkhat ka thi ti a ni. Chu chu har khawp mai. Amaherawh chu ka thih dawn lai vel, thih harsa ka tih lai tak hian thlarau pawlna a lo kal a. Ka tlangval rei ve tawh a nia. Pa han nih ve tawh te hi chak awm thin khawp a. Mahse thlarau lam fa ka hring ve tawh lawm te ka ti a. Chuanin nula te hian min rawn hnaih ve deuh a, a pawlna kha a lo thleng a, thlemna te ka tawh lai, ka banah min kai rawh tih te kha i nula in min han hnaih deuh lai te khan a lo thleng a, nula ho tan kha chuan min bem zui kha a rem tawh vak lo, Zorema tan ka sawi nih kha umm chutiang chu a ni, chuvang chuan vawiinniah hian a Lalram tan hian thawk a bei a. Hrem hmuna mi kal tur, vanrama hruai thleng tur hian Pathianin min duh lutuk. Chumi tan chuan min ko a ni. Tin, a tawp nan pakhat ka sawi leh duh chu, chhungkaw hrang hrang atangin kan lo kal a, kan chhungkua theuhah Lalpa biakna maicham i tung ding leh ang u. Kan Lalpa kan biakna maicham kha a lo chimchhe tawh a ni maithei. CM Bangla Lalpa biakna maicham a chimchhia tunah hian Assembly House chu dawt sawina hmun a lo nia. Kohhran te pawh chu Kohhran rawngbawltu upa te leh khatiang ho te mitmei an inven tawn thim themna hmun a lo ni a. Chutiang chuan a mimal nunah maicham a chim a, Khatiang ka han sawi hmun hrang hrangah khan maicham a chim bawk a. Chuvang chuan vawiinniah hian Pathian miten kan tih tur chu Lalpa maicham din thar leh hi ni. Pathian biakna maicham din thar leh hi ni. Chuvang chuan tunah hian pawimawh em em chu thu chah ka rawn sawi duh chu i kalna apiangah. Lalpa maicham din thar leh rawh. Maicham chu a lo chim chhe tawh a, a lo tlu chhe tawh nih pawn maicham chu din thar leh turin hma la la. I thiante emaw, i chhungte emaw chutiang te chu a midangte pawh tawngtaiin chutiang chuan Lalpa biakna maicham chu i din thar leng a, chuta tang chuan Thlarau Thianghlim hnathawh chu a lo thleng zel dawn a ni. Chuan a tawp nana ka sawi duh chu Lal Isua hi lo kal se ka ti em em thin. Mahse Lalpa i lo la kal thei lo. I lo kal chuan kan la inpeih lo nasa lutuk a. Chuvang chuan lo la kal rih suh tih ang hial hi ngai thin zawk a ni. Paula khanin ti hian a sawi a, Ka thinlungah hian lungngaihna leh hreawmna reh thei lo chu ka pai a ni. Heng mite ka chipuite aiah hian kei hi Krista hnen ata tihhran khawp hialin an chhe dawng ila ka ti si a, a ti a ni. Chuvang chuan a miten Pathian an hmuh theihna tur chuan hremhmun kal pawh a inhuam a, mi endawng leh hmuhsit te pawh a inhuam, a inhuamna kha a thuk lutuk. Chuvang chuan chumi thinlung pu chuan Mosia pawn nunna bua ka hming i ziak tawh kha mi thai chhiat sak mai rawh ti khawpin Pathian hmah khan a au a ni, Pathian hnenah a sawi a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Lal Isua inpekna te, Paula inpekna te, Mosia inpekna te kha thlir chunga rawngbawlna kan kal a, hrehawm kan tih dawn apiangin Lalpa hniak hnung chu zui ve turin Chutiang chuan kan inpek hi ngai a ni tih ka sawi duh. Chuvang chuan vawiinniah hian i lawmna tur, kan lawmna tur chu kan inpek nasat poh leh kan lawmna hi zual dawn a ni. Inpekna kimah lawm a kim thin. Vawiinniah hian thalai inpe deuh deuh ka hmuh hian min cho a. Ka um phak lo nih pawn ka um tang tang ang. Chuvang chuan vawiinniah hian Lalpa tan chin lem nei loin inpeng u. Lalpa maicham chim chhe tawh te chu i din thar leng u. Lalpan kan thusawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thian hne nei lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu tunah khan i thu te kan han sawi a, Lalpa Vawiinniah hian mi i mamawh a, mi i zawng a, i hman theih tur mite chu i hmu a, i hria a. Lalpa, vawiinniah hian i hriak thih mite chu khawvel hian Lalpa a nghak a ni. Lalpa, chutia ang mi ni theuh thei tur chuan i Thlarau Thianghlim chuan Lalpa, vawiinniah hian hriak thar min thih leng che. Malsawmna tharin min vur ang che. He hun kan hman mek hi Lalpa vawiinniah hian i ropuina turin kan hlan a. Lalpa, Kraws-a kan tana thi a tho leh Pa dinglama Lal Isua Krista chawimawia a awm theihna tur leh khawvel zawng zawng hian i ropui zian hmuh theihna turin Lalpa, Kan rawn kal lam aia kan haw leh lam te chu Lalpa nasa taka kan lo alh theih tawhna turin leh i Thlarau Thianghlim awmpuina leh chenchilhna pawh nasa zawk a hria a, Lalpa i duh zawng ti tura kan thinlung te chu nangma tan inpeih ata lo awm theihna turin vawiinniah hian i Thlarau Thianghlimin kan hnenah thu sawi leh ang che. Chung zawng zawng chu i Fapa Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.